Tunah hianin Lengpui Airport ah ka awm mek a ni. Kan channel milo thlir sak thin tute zawng zawng kha chibai kan buk thar leh chu a. Hei vawiinah hian kan fapa Carson-a Gujarat atangin a lo hawng a, tunah hianin Guwahati Guwahati atangin a rawn lut Airport ah hei Lengpui Airport ah a rawn tum chiah a, ka lo hmuak dawn a ni. Ngai khai pa fa kan inngai thin a, lo hmuh ngei ngei a ngai. Vawiin pawh program dang ka nei a, amaherawh chu ka hmuh a beisei si a, chuvangin kan hmuak dawn a ni. Saw lai chuan ka lo ding ang a. Khua hi a chhe ang reng khawp mai a, an rawn tum theih pawh ka ring chiah lo mahse hei Pathian zarah an rawn tum thei a, umm ka rawn ti lang dawn. Chung vel chu ni vawilah hian min lo thlir dawn nia. Tin, khu lai lengpui thlen hma chawhmeh zuar te ah khuanin present tur ka nei a, ka surprise dawn a ni vawiinah hian. Thil ho te ka pe ve dawn, an fel em avangin umm ka thleng dawn e. Midang pawh an lo chang teuh a, an naute an lo chang ve an chhungte hei an awm nual mai. Nuam a ting chu aw ka lo hmuak chu. Saw le, a lo thleng ta min la hmu lo ang. Mi phenah ka la awm a, aw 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 rawn nui ta vur vur mai. Rawn in la sek vel. Ha. In tlawng tawh rawh. Zia. Ah. Khoi a te zawk a lo khai. Um. I muhil thei em? Oh, ka mu tar tar tawh. I sam deuh rawn sei ve. Nia. An cut kawlh ngei ngai dawn nih kha. Ha? Awi awm lo. Hei la nih chuan. Hawi thian te. Kan phei san thei nge engtin nge? Aw ka ni la. In lawmna nge kan awmna hi nuam zawk? Mahni ram na nana hi chu a lo mahni ram a lo ni. Boruak pawh nuam a ni. Ka ti e. Min ngaih vang. Ni ve thei tho. Thlawhna te i rawn tap tiraw? A pa ka ngai ti. Hei kan hmaah hianin Pi Veli dawr a awm a. Helai hian umm hei kan chawlh ziah na ania Nuveli dawrah hian kan chawl leh vel dawn a ni. Helai hi kan zin ni khua ten Taimbawiha kan zin ni khua ten helai hi kan chawl thin a, motor te kan dah thin a, motor te dah thei a, an thil ei tur hi a tui em em bawk a. Aw tihian helai hi kan chawl ang a, kan khung a berh ve hi tui awmzia. Ni hian min rawn tai a. Hei pawnchhian nei em a ute hian aw hrufai lawk ang. Aw aw hei a a a nu velin aw i duh duh ei thei lo ti. A nu vel hete a ei chak deuh chu maw bawngsa nia ka siam sak tawh a nizanah khanin hei lo lang teh. Nizanah khan ama pual hian bawngsa ka siam sak a, hei an awmna hmun Gujarat lamah khuanin sa hmuh tur avanga dry state a ni bawk a, chuan bawngsa hi duh em em a nizan khanin ka siam sak sur sur i ei chak tawh em? Chak tawh aaa ni kum atang ka chak tawh. Aw bawngsa hi a heh em em a, chuvangin tui ti tawkin in thlen hunah ei ang, mahse hei a nu velin helai hianin Nichinah aw lo chawl ro a tih vangin. Nge nge ang aw. Tunah tak chuan ka report ṭam em em chung lo mahse inhnawh tho chu ka duh mai. Lawk aw kan inchhin. Airport ah hianin hei restaurant hrang hrang a awm a, Nuveli hi biak a nuam a, a tir te atang khanin kawm a nuam a, keini pawh hei kan chawl a, midang pawn fel vek a helai chheh vel zawng zawng hi. Chuan helai hian ka model in chaw lo ei mek a ni. Umm Doctor Zohima umm inneih shooting kan neih lai vel pawh a zei em em lutuk kha a ni ta a ni. Hawi zin a e e kha kha in buaipui ve lo a ni tak chu a ni tak chu lo ei rawh. Umm chuan ka sawi tawh ang khan hei tunah pawh zin vei vak ho hianin chahbi an dah ta hei. Tah hian hei an chahbi motor an dah teuh ta nih chu an riah ta nih chu zan khatah riah man hi 150 a nia helai hian a to miah lo a him dam deuhin an lo enkawl a ni airport a kal Zin ho kha chu lo hria ula, la hre lo tam takin awm ka ring a, in motor kha keng thla tawp ula tian in haw nan in hmang leh tawp mai dawn a ni. Chuan Mizo chaw te pawh an nei a, chi hrang hrang chau sawhchiar chi tinreng an nei. Bawiha ngei dawn. Ni maw? What do you want? Nge nge maw? Lassi leh maw? Chhan piak a nei teng tawh. Zawhna pakhat chiah lawk ka theihnghilh hmain i vai ramah i awm chuanin vai tawng i lo thiam haw tur ni ka tia. Chu chu tunah hianin Vai tawngin thil a lam enge a ei tur a lam ang enge duh. Aaa mujhe sanpiau aur lassi chahiye. E ti vi aw kan han ei lawk nge airport atangin kan haw chho ang a vawt em. Aaa kei chu nuam ka ti. A ni lo AC mawle. Aw nuam ka ti nuam ka ti vek. Tunah chuan hei Thian kawm tur ka nei leh tawh a. U Batpuia te, Pa Hrekima te, Pa Ramchana te, Pa Aginga te ho rawn belh turin a rawn haw chho vel a ni. Bawiha hi nichin khan airport atanga rawn chhuah a, a tawngah khanin improve na neih pakhat ka hria. A chhan chu a aw tlemin a rawn lian deuh. A tha ka tih kha kha. Ami emmi ni. A naupan lai atanga ka zirtir fo chu aw hi hei a adjust ve thei nih chu aw te mi chu awm an awm lutuk a amaherawh chu zir thei ania aw hi i tawng hi tih len tum ang che heta tang hian tawng tum ang che kan intia naupan lai atangin a tawng sin deuh hi chuan ka hau hrep zel mai a a chhan chu hei aw lian aw lian na nana hi chuanin mi hi a hneh ta anih chu chumi ni vang chuanin aw hi zir thei a ni zai te pawh zir thei a nia khatiang chiah khan tawng te pawh hi zir thei a keipawh ka aw hi ka thlak duh miah lo ta maw a puam tul mai a ni a common lo ve a tiang. Ka aw ang khi thla hnih thla thum vel kha chu i zir hman an lo awm kha. I practice tiraw zingah khan darthlalang hma velah. Mut that te ngai. Aw hi a chhuah that dawn chuan in nia ei that te ngai a pum pum a that a ngai pum a that a ngai. Pum a that loh chuan in aw hi sin rut mai a ni mak lutuk a tham chak mai a ni. Nizanah bawngsa ka lo siam a. Ha ha. A tui ti viau ang. Video call velah good tak atang hei call apiang in ti a ni ang hei bawngsa hi an kan lai min hmu a. Buai duh ete camera rawn hnawh luh tu thei ang awng ang te mai rawn ti thin a hrehawm ve thei khawp mai. Khutlama kan thil ei thlum leh thak in pawlh a ni si a. Engchen nge tihian in chawlh dawn? Awmzia chu observation kha an pawt tawi nih chu maw? Observation kha thla khat tur kha a nia. Amaherawh chu ticket kan book tawh hnuah an pawt tawi ta. Mahse North East leh khuta mainland tam tak awmzia chu pawh tawi hnuah pawh chawlh kan dil vek tho nih chu. Thla khat aw thla khat tawh nang hi kan kan chawl kan chawl tho ang aw. A nih chuan thla khat vel a nih chuan min pui deuh min min pui dawn a ni. Thla khat vel a pa a pui leh a. Ani kan inpui kha bawk a tawrh. Thla ka lakna a ka assistant a ni maw. Ka awm loh chhungin tunge hruai ang aw ka ti ka han ka han en chhin Sawmzeli te lo Sawmzeli te lo a pui ve thiam che mi. Thiam e. Ti ve thei zel lawm. A nuam tak a ni boruak chu a khutlam chu a sa ber a 43 te kan kai a Mizoram enge temperature hi ka en thin a Mizoram hi 29 29 28 chho vel hi nia a Mizoram a awm tai la aw tih ka inngaihtuah thin a mahse hei tih nek nek chungin kan la awm ve ta der mai Thla hmasa khanin Bawia hi heat stroke a lo nei a, ni khaw hre lovin damdawiin an lo hruai a, khawlum leh khawsik bawk nen an kan buai khawp mai a, marawh chu Pathianin kan tawngtaina a chhang a, hei tam takin damdawiin atangin chhuak leh a, tunah phei chuan hei rawn sek haw tawh khawp mai. A sek lo. Mam a mam them mai a sek lutuk a. Sek sek lo. Helaiin thil kan lei lawk leh aw. Ka pi i lichi kha engzat man nge? Hei maw min lo pe pakhat. Ai a tawn kha lo ti rawh a tawn kha lo aw ei a nuam a tawn kha. Englo em? Thai bat thi in pawm tho em? Thai bat Thailand pawisa. Pawm tho ang chu. Pawm tho ang maw? Tha le kan lawm e aw. Um tunah chuanin lichi ei tur kan nei ta. Tihian tlan pah kan sawi mai mai duh chu chhungkua hi ka ngaihtuah hei tunah pawh Bawia pawh an zirna hian kum nga vel emaw lo zir ta se la kan inhmuh loh chhung hi rei ve ta anih chu. Kan inhmuh khawm chhung kan awm ho chhung hian chhungkua hi lo inhmangaih em em tur lo inkawm nasat tur tih hi ka rilru awm dan a nia. A chhan chu nakin lawkah an rawn zir chhuak anga nupui neih hma tum bawk si tikhanin kan thuhnuaiah khan an awm reng dawn lo. Anmahni an tah hran hun a awm dawn a, a naute pawh ni tho a, chhungkaw tin hi kan ni vek. Nu leh pa kan neih chhung chuan anni pawh hianin nu leh pa hi an hmangaih tur a ni. Nu leh pa tan hian thil an ti hnem tur a ni, hun an pe tam tur a ni tih laia hi ka vei deuh chu ka sawi fo tawh thin a. Khawtlang leh Kohhran rawngbawlna ka sawi sel lo. Kan theih anga nasain kan inhmang tur a ni, Pathian tan kan inhmang tur a ni. Kohhranah pawh theih pa tawpin kan inhmang tur a ni. Mahse, Kohhrana kan inhman zat hun hi chhungkua kan pe ve tur a ni tih laia hi ni loin Biakinah te kan inkhawm a, tha kan chhuak a, mahse kan hawng a, phone kan khawih malh malh a, pa patling pui puiin fa te kawmna chang pawh hre lo. Nupui te biak ah vel nachang pawh hre lo hi kan tam lutuk a, hei ringawt hi dik lo ni kan rawngbâwl danah hian chhungkua hi a bul atanga kan tan leh ngai a ni tih laia hi kan sawi mai mai duh a, sawi mai hi chu awlkhawm mai Kristian chhungkua kan tih te ah thil hrang hrang hi sawi thei an tam lutuk, sermon thei an tam lutuk mahse practical a ni ka ti ve tlat, pastor an ni emaw. Kohhran upa an ni emaw, Sunday School zirtirtu, rawngbawltu zawng zawng te pawn lamah chuan mi hriat turin a inbuatsaih theih. Google hmang pawn Kristian chhungkuai sawi hma a sawi teuh theih. Inbuatsaihna tur hrang tam tak a awm mahse a tak tak chu practical a ni. Ti lai hi kan sawi ve mai mai duh a hei kan tlan kawngkar lak loh ah hemi atanga bul kan tan that loh chuan hei tunah pawh Kei pawh min chirh theh nasa em em ta thenkhat chuanin min troll a tikhan a tha a lawmawm min troll lo ang tih hi ka hlau a zawk a amaherawhchu dik lo baksak lutuk thil hi chu awm ve ta a ni huatthlala awm thil hi chu awm ve tho heng ho hi eng thil dang vang ni loin tuna ka sawi mek kha. Chhungkua an pa ten an nu ten an zirtir ngai lo tihna a ni. Hei ka bulah hian Bawia thu a ka hrilh hnem khawp mai a, kan fate hi ka fel vang ni loin ka sawi tam ber chu social media in va dah luh ve pawhin comment in pe tur a ni lo tin midang rilru tha tak in pu tur a ni, midang lakah rilru tha tak in pu tur a ni. Chu chu malsawmna a ni tih zawng zawng a hi ka sawi nasa a. Pathian khawina zarah Pathian malsawmna ka dawng hnem em em a, hei hi ka fel vang leh that vang ni loin mi pawi ka sawi loh vang a ni. Mi pawi kan sawi chuan kan pawi sawina te khan an hnen atangin malsawmna dawn a har tlat. Chuvangin lawm chungin maw rinawm takin thawk ila. Lawm chungin Pathian chungah i nghat ila, kan thinlung duh zawng min pe thin a ni tih hi ka nunah hian a lang nasa em em a. Vawiinah hian pulpit tlang atang ni lo, motor khalh chungin ka han sermon ve a ni. Helai hi a dik ve tho em? Ka ti lutuk em? Dik ve. Sawmah sawm ka pe che. Mahni fate pawh zilh thei lo hian Sunday school ah te mi fa kan lo zilh chiam a, kan lo hau vak vak a, mahni fate pawh control hlei thei lo hian keini pawh kan fate an lo lian tur kha control an har tul tul tih hi ka hria a, a harsa a ni chhungkua hi amaherawh chu a tih theih a ni tih hram hram eng nge chhungkua hian insawr bin hram hram kan tum tur a ni tih lai hi. Ka pawm zawng leh ka vei zawng a nih vangin ka sawi lo thei lo a, vawiinah hian pa tam tak mahni nupui te aia maw samsei dang zawk va ngai ta vung vung hi kan tam lutuk tunah phei chuan eee hei kan sawi dawn chuan a tam lutuk khatiang khan mahni nupui te fa te awm lohna lama nui huah huah chhungkua haw chhungkua hawnga fa ten an ngainap theih miah loh pa nu kan tam tawh lutuk a he lamah Kristian chhungkua kan buaipui a chhung inkhawm kan ti a a tha neih ngei ngei tur a ni kan theih phawt chuan marawh chu kan nei thei lo a nih pawhin hei chhungkua tam tak mi tam tak chuan chhungkua an nei lo a kan va indem thei lo a marawh chu chhung inkhawm piah lamah hian nichina tira ka sawi kha practical a in share thil sawi ho hi a pawimawh a ni tih lai hi vawiinah hian Bawiha ka thlah dawn tiraw ka thlah dawn ni chu khan ka sawi tawhin ka hria helai content velah hi aw chulai chu kan au chhuah pui lawk a ni kan hmaah hianin Lengpui nu fel ho an awm a anni ho hi vawiinah hian ka surprise ve dawn a ni thil ho te ka pe dawn a helai hianin min duhsak thei lutuk a chawhmeh te min lo pe thin a hei helai hi ka rawn ti lang ang a an ding lawk ang e. Kan chhuak chiah kan hnung chiah hian hei U Zonuna te an lo thleng ve leh chiah a U Zonuna hi hei Car sen hmaah car sen hnungah motor sen a lo hung ve leh chiah a ni. Ani hi hei thil tihkhawmna eng nge kan sawi ang khila hi i dawr hming khi aw Ignite Studio neitu nia kan lo hre lo ang e. Ignite Studio chu in hmun a sel tuk ah hei i in house te group a chuang te ho ten function neih nan an hmang a Zephyr Mapuia maw Mapuia Zephyr. Ah comedian search tih nan te an hmang a, thil hrang hrang ih tih nan an hmang nasa a ni dawr hi kan fak sak lawk teh ang. Khi khat lak khat lak hian a awm a, chu chu hawh theih reng a ni tiraw? Ti hian a ni leh a darkar bin nge an hawh thin? A ni ang aw a darkar ni mai zan khat tih ang chi e, keini chu entir show khat ang tawp ang chi kha a ni ta maw? Chuanin keimahni atangin live tawp ang chi kha a ni deuh mai. A ni leh IG an awm em? Aw awm e. In phone number in dang tawh. Aw dah e aw. Ignite Studio IG ah khan lo en ula hei a ni leh birthday lawm nan te an hmang tho em? Hmang vak lo tiang a. Function ah function ah bik tawh aw. Live thil live tawp ngai ang chi te leh live ngai ang chi live recording pawp ang chi video chi maw aw aw tiang khan ni tlangpui. Aw in lo hre dawn nia Ignite Studio kha an phone number hman duh hun in neih hunah Ignite Studio tih kha in lo en ang a IG ah Pazonuna nen in lo inbe dawn nia kan lawm e aw chuan helai hianin Hei mi fel deuh deuh an awm a, umm hei an sangha te hi vawi tunge hming kha Kimkimi a thar em em e Sairang sangha mi umm nangmahni hawi Sairang vek khan lo mi kha umm chuan a u hi tunge hming kha helai mi hi fu fu mi eh hei fu her na maw ka ti fan a chuan eng nge zawh tunah a ni vek aw ih. Anni hi an fel em em a, helai ka kal apiang hianin chawhmeh min lo hawn tir a tihian min lo pe thin a, ka pi pawh hei helai hian a awm a, ka pi tunge hming kha aw pi Biaki aw pi Biaki hi kan be thei rih lo tunah chuan a buai hetah mai an te thenin an lo buaipui bawk a, an fel lutuk a vawiinah hian thil ho te ka tihsak ve dawn ni aw kan la lawk ang e. Kan pi te hian fel em avangin hei thil ho te kha ken sak a eng engmah chu ni lo a rawh aw. Engmah pawh ni lo a an chhun thingpui lo in ve mai mai tur. Aw. Engzah nge ni kha? Pali maw? Tihian kan pe ve reng reng a, a chhan chu thil ah thil hi min lo pe ve zia tihian chhunah chhunah an lo ei ve ang a biscuit leh ah amul amul gold lei tur ka hre lo a dawr kha hei ka rawn hriat chhuah khan dawr kha maw ih Chutiang a han lei vak tur kha awm si lo a. In van fel ta em. In fel daih zawk alawm. Helai hian maw ka kal apiang thil hi min lo pe ve ziah chu chu. Nakinah hun remchang hmasa berah hei ka promise ang. KFC ka la ken thlak sak ang. Aw. Pathian in rem a tih chuan KFC kan la ei dawn a ni aw. Khalaia chawhmeh zuar te kan fel lutuk a hei Pu Hrekima te ho te kan thian dang te nena kan kal pawh hian dawr kan tum thin a min lo pe leh nghek thin a chuan Khulai mite pawh khan fel lutuk a ni. Khu leng te peng a mite khu maw kan ding leh lawk ang a mahse an tam deuh hlek a thil hi ka lo lei tam viau si lo a an ding leh lawk ang. Helaiah hian an fel lutuk hmanzan ah ni pawh hi thil min pe teuh mai an thil zawrh lai. Chengkawl te min lo eng lo a mahse in ka thlen khan chengkawl kha ka hmu lo a ka hawn theihnghilh nge mawni. Umm tah hian kan chhuk leh lawk ang. Helai hi leng te peng kha ania kan sawi duh chu mi fel hi chu tih lan an phu ka tia an fel lutuk a hei ka pi te ho hi hma zanah helai hian zan tlai deuh a ka hawng a ka bazar a pawisa pek ka tum a an duh reng reng lo mai a hei chengkawl te tiin thil hrang hrang min lo pe a tunah pawh hianin video lo ka video lo ang ka tia Min lo pek an tum zel a, chuvangin a buaithlak a ni. Aw hetah pawh an ti lo ka teh. Aw tunge hmanzana min khilai tunu kha, sangha khilai tunu kha. Aw hmanzana sangha min khilai a, a tui khawp mai, a hang khawp mai. Aw lui sangha ngat. Fanghma thar te lo ti. Ai ngawt aw. Hete. Awm tur zat cheu kha ka hre si lo maw? Thil rawn ken ve cheu ka duh a ka ti a mahse ka ka motor a phurh hi lo insem ve mai rawh aw. Umm hei thil pek chhe te kha ka keng ve a marawh chu a beitham khawp mai a chhun thingpui an lo in ve a an lo hmeh atan engzat nge awm dawn ka hre bawk si lo a han tih chiam a kha ka thiam bawk si lo a chuan mifel ho hi Tu kut ang e ka dang hei ka pi kut ang e ka dang a ti hian lo insem kual mai sela a daih lo mai thei a chhan chu khilaiah khianin engzat nge awm ka hre bawk si lo maw a tirah awm zat tur ka hre si lo cheu a a in lo kawl ve hrim hrim ah hian thingpui lo hmeh thingpui hmeh hei en rawh hmarcha te lo ti leh nghal i ka fun daih tawh te lo ti An va han fel ta. Pawilo. Hman zanah chu i kan nu te nena picnic spot kan kal hawn khan helai ka bazar a chu pawisa pek khan lo duh reng reng lo mai a Pathian khawihna zarah thil pek te kan dawng ve thin a Pathianin mite kal tlangin duhsakna kan dawng ve thin a Pathian vang vek a ni engkim mai hi tiraw umm kan lawm thin e tin kan kal leh hnai tawng a. Mifel ho dawr hi kan ti lang leh zuai zuai nge helai hi leng te peng kha ania chuan hei hi lengpui peng lengpui kawng kha ania chuan helai hianin an thawm ah an thawmhnaw chu ah an thil zawrh hi an thlai zawrh hi a fresh em em a lak thar a ni aw a then phei chu a kung a la rah ang a ni aw in lo dawr ve vek thin dawn nia aw chuan in dawr chuan hei Ah dawr neitute ho hian englai pawhin ka pi phei chu selfie pui thei a ni. Ah tiang vel chu a ni. Ah kan lawm e bye bye u. Welcome to our home maw umm a lo danglam tawh em? Danglam hret hret. Aw a awi awm lo umm chuan a nuin hei i ka sakan a lo hawng nghal a. A rimtui dawn em? Umm, hei a ei chak dawn vangin nizanah khan kan ka siam chung chung a ni. A thla kan la lawk te ti. Hei a tui dawn a nia. A sial dawn bawng sa roast cooker a kan. Aw, a thla la dawn. In awm nan ei miah lo mi bawngsa? Ei tur a awm miah lo mi? Awm a awm a, mahse kan ei reng thei lo. Mahse tiang a kan kher ang hi ka ei ngai lo. Ta ni. Ta lawk ni chu ra. Emaw. Hmm. Ei chak tawng che. In kan thleng fel deuh chiah hei. A hei ruah sur a tum nasa mai. Thli rawn thu vak vak mai. Kan van nei hle mai. Rawn thim chak ngang mai. Helai hianin nu berin kan mai an hawn aw hu laia min lo pek kha Lengpui nu aw Lengpui nu fel ho in hei hei min hawn tir leh a fel thin em em a ni mi hi an va han fel tak em hi ka ti thin. Chuan hei Bawia la in dah fel lo deuh hlek a helai hian a thu hahdam vel a umm Mizoram chu enge nuam i tih i ti em? Umm a lum lo a a nuam khawp mai. Umm Bawia hi nikum October thla khan a rawn haw zawk a, in thar kan luah dawn avang khan a rawn haw chho zawk a, a kal thla leh mai kha a nia ti hianin Kan inpawih rawn hmu danglam viau tho in ka ring a, tunah hian a awm rei hman lo vang khan. Chuan tunah erawh chuan hei thla khat vel lai rawn cham turin lo haw turin lo chho a. Chuan i room ah khian thil thar pakhat ka lo dah sak che a, tunlai thil tha deuh mai. Mipui hei a lo thlir tute a nu nu leh pa tam tak pawhin a an duh tur ang chi ka dah sak che ka rawh en lawk ang ka hmuh lawk ang che. Umm chho lawk ila. I chhuk thlak leh vat khanin min ngai em? Lung a leng tawh khawp mai kha chu. I tap em? Chhungril a tap. Aw. Aw ka hrilh lawk cheng a hei hi mahni ah kha i awm bo hlan khan khutah Haryana lamah hei Sujata hi ka zu vlog a ni. Chuan kan zu vlog lai khan hei hian la siam chhuak lo a. Chuan kan zu vlog mek lai khan a that tur zia kha an sawi a, Sujata hei hi wall fan a ni ta, hei bangah kan khai ta ti hian a thatna em em chu tunah hian fan hrang hrang kha rawn dah chhuak dawn ta. Hei rawn thleng tawh a, electric dawr hrang hrangah tunah hian an zuar chhuak tawh a ni. A thatna chu a thawm a zawih bakah Hei hi current entir nan uat za lo hmang ta ila, tunah hian hei hian uat 40 50 vel chiah hmang a ni. Current a heh lo. On char char pawh khan electric bill ah khan a kal tam dawn lo a ni. Chu chu ih hei Aizawl ah dawr hrang hrang a awm a electric dawr ah Sujata fan lo ti ula in lo zawt ve dawn nia. Keini pawn kan hmang nghal nia. A chhan chu khulai khan ka an min sawi hmuh avang khanin ka hmang chak lutuk a. A lo thlen ve leh min lo hrilh dawn nia ka ti a, min min lo hrilh nghal a, hei kan lo vuah nghal chat a ni. A tha em em a ni, Sujata, umm, lo lei ve vek ang chu aw, in inchhir lo ang ka rem heh loh nan, hei hun hun tawp ang chi te, tin ceiling fan ang chi te pawh ka rawn chhuak zel dawn. Aw khu, i nau pawh lo haw leh tawh lawm. Kan hnawk nuaih mai. An ei lian khawp a. Kham dawn mi. A, i ei zo thei dawn mi. A hmel hi ka hmu a. Thil danglam a lo tam ta hle mai. Amah hian tawh a improve ve reuh tawh. A improve nge a disprove. A disprove. Improve nge. I nau chu ka ti nge? A tetei chu. Hei a nau hruai turin kan tir chhuak a a school ka bang mahse a nau hi hla an lo zir dawn a school ah lo la haw ve lo a ni helai hian bai kan siam dawn a tui viau ang enge kan nu hian a en khu youtube ah tu channel nge kha aw hei. Cook with Jenny a lo en a ni. Cook um Cook with Jenny hian a lo hriat Bawia lo beng cheng suh aw lawk aw mic kha eng lo i hei Guwahati an awm a mi kha aw kar leh khian Jail a Rosanga nen kan zin ve dawn a Guwahati lamah i amah hi Contact dan kan hre lo anga a fel ka tia a channel hi kan en nasa thil siam lai vel te chu chu kan aw kan hmuh theih hlauh chuan kan inbiak pawp theih hlauh chuan tih vak ngaihna ka hre lo kei chuan RS a nen kan zin tha dawn a ni umm thil tha deuh mai ka rawn hmuh lawk duh cheu a chhan chu nizan hmasa khanin ah nufa an lo kal a helai hian thil min rawn pe a umm LRZ industry lampangin duhsakna thil pek min rawn pe a, hei hi Mizoram mipui tan thil tha bawk a nih vangin kan sawi leh lawk ang a, buai pawh hian ei nghal se la tha ang. Hei Rozam hnah, Rozam hnah tih hi kan hre tawh in ka ring a, then tam tak chuan kum 20 chuang an lo kalpui tawh a, office ah te hei officer lian te tin Hriselna ngai pawimawh ho hian an lo dawr hnem em em tawh a ni. Tin, helaiah hianin meihawl damdawi, hei hi eucalyptus hawl a ni, thing hawl mai mai a ni lo. Chuan tah hian kawl thei, kawl thei thingpui guava maw, thingpui, green tea. Chuan hetah hian thei theihai thingpui damdawi vek a ni. Hei hi phone number hi ka dang e hei kan dah sak ange. Anmahni chuan an phut miah lo amarawh chu thil min rawn pek ve vang vang avangin ah kan dah sak ang. Tah hian in lo zawt fiah dawn nia hei meihawl hemi a dip phei hi chu englai pawhin kawl tur an ti. A chhan chu ei sual a veng a hei engtin nge niang umm. Enge kan sawi ang? Aw, tur kha that thei kan ei hei thil mawm te kan lo ei ta, kan pum te ti nuam lo ta kha tiangah khan in khan fian khat vel kha in hawp anga a hlang hian tuin in leh bawrh bawrh anga tawk mai a, kawl reng tur a ni hei hi food poisoning velah khan tangkai lutuk a nia. Aw. Aw, ram danga zin tur pawn an pai thin a tia a neitu nu pawn a rawn sawi a, an lo duh nasa a, a man hi cheng 20 a ni hei hi. Rozam hnah hi chu thisen sang te, zunthlum te, ah enge kha sawi kha? Aw zunthlum te, a damdawi hrang hrang a hman theih. A neitu nu hianin a hrilhfiah thiam zawk ang cheu, a man a to lo a, hei pawh hi cheng 2 man a nia. Thingpui anga in mai tur a ni, a fe thlak a, a tui kha in mai tur a ni. Chu chu dah vawh pawn a thei a, tin amah hi kha fek a. Chutiang bawkin hei pawh hi lo dawr rawh u. Hei eng face face velah bawk pawh hian an lo inzuar chhuak thin a, kan kan lo sawi ve nual tawh a. Chu chu anmahni hi in lo zawt fiang a, chhung tin tan maw a tha ih a la fel em a, kan han sawi chhuah sak lawk a nih chu. Chuan hei Lengpui nu ho in chawhmeh min pe teuh bawk a, nimbu pawh kan ngah hle mai, kan thur dawn a ni. Hei vawiinah hian Bawia, Bawia lo lang, Bawite lo lang ve la. Umm Carson-a hmun dangah awm vang vang a, Pathianin dam takin kan inla lo hruai haw ve leh a. Umm Bawihtei pawh chutiang bawkin umm hei Pathian Pathian zarah an lo lian ve zel a, nichina ka sawi tawh ang khan an len telh telh hian fate hi enkawl thiam hian har tulh tulh a, amaherawhchu a an thuan duh ve ropui bawk si. Amaherawhchu An kawm theih ni tura keimahni kan hnaih zel hi tha a, fate nena kan inkawm ngeih tlat chuan, fate nena kan enge kan inhnaih tlat chuan engmah hi sual dawn lo a ni. Amaherawhchu thu tha ka hrilh a, thil tam tak kan sawi ho a, umm an lo dai sual a ni erawh chuanin anmahni thu thu ni. Ti hian an fel ber dawn e tihna pawh ni lo mahse inkawm ho hi tha hrim hrim tih lai hi vawiinah hian kan thupui ni sela umm vawi hian a tawp phah rawh se duh duh sawi sela. Bawngsa vawiin tlai ka ei dawn ni. Bawngsa leh dah kan thar tila. Aw. Bawngsa leh dah kan thar. Chuan Ti hian Bawia hi mu sela, a mu anga nakinah bawngsa ei turin kan kai tho anga kan program chu kan duh tawk rih lawk ang vawiinah hei hun tha deuh kan hmang ho thei a, nuam hle mai. Nuam a ni. Tawp mai a ni. Bawngsa ya! Bawngsa ni. Bye bye ule. Bye bye.